min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights episode somruk pahni na basorami hasana chunga khilthleng mak tak mai chanchin then nga na kan ngai thla ang Arabian Nights letling tu PL lian dinga episode masa khan Hasanan work clear car pasari na athentak thute lalnu Nur al Huda ina afapa te pahni Nasirale Mansura te nena anin mu thute den lalnu Nur al Huda in Hasana chu aramatanga anno chwa Hasana nu pui Manar al Sana asoi sakshep thute kan ngai thla ani kha ti chuan azan zariat somni pakhat na a chuan Sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui kashiat dan chuan Hasana chuan ngodur pui maya mu chuan alawa hlachang achama luikama chuan thuilote akal le a doi thiam fapa te pahni naupang te takte te hi awa mu a anma a chuan dara siam thing apanga doi man ruwa milem in ker alo oma chubaka chuan lukhum bial savuna siam zungthum nei ming chi sang sang le milem chi sang sang om hi alo omboka lukhum le tiang chu leya oma naupang pahni chu anlo in havin anlo in vua a an thisen te achuak hiala atu zok zok po chuan tiang hi keiman kaneyang anlo te ve ve a ti chuan Hasana chu awa in rola apot thena an hena chuan engthil nge inin ti buaina ber hi atia anni chuan kapu kan chungchang hi min han rel sakte ala chuan kanin kar thu soifel turin aron tir che ani hi atia Hasana chuan in chungchang thu chu min han shil ula kalorel sakang cheu atia pakhat jok chuan keini hi unaw piang mun kan ni a kan pa chu doi thiam tak mai solai tlang pangpu ka cheng so ania athia helukhum le tiang hi min hnut chea ka unaw pa hian tiang hi keima zokin ka nei nge turani atia keipo in chu ti bok chuan ka tia chuwangin kan chungchang thu hi min han rel fel sakte khai atia Hasana chuan lukhum le tiang hi engi adang lam na nia engi a hlutna tiang hi cheng rukman ni se lukhum hi cheng thum manvel ani mai lom ni atia anni chuan a umzia ishelawani hi antia ani chuan engi a umzia atia anni chuan a khoi zok zok po hian thatna ruk deuh mai anei ve ve a tiang hi work clear kara an chhia zong zong le clear kar te naw danga an chhia pek zong zong tluka hlu hi ania lukhum po hi chu tiang buk chu ani atia ani chuan ka fapa te u a thatna chumin han shel fia te u atia anni chuan kapu thil thadang lam tak ani ve ve alom kapa hian kumza le somthum le panga chung chu heng thil hi abuat saya atopa adu thu samin asiam chuaka heng tiang le lukhum hian thatna thuruk apai ve ve a kapa chuan leiher dan ne na in rem tur le doi zong zong su thei turin asiama asiam fel chauti in mi zong zong chunga thleng tur thi na chuan a phak ta ani lukhum hi mi ina khum chuan tuman an hmu theilowa tiang ve thung hi chumi ina nei chuan jin nam chi sari chunga thu ania anni chuan tiang thu hi an oi vikani tiang nei tu hian atiang hian leya wuak chuan jin lalte chuan chibai an ron bu kanga jin zong zong chu athu hnuaya an ngal vekang atia Hasanan chung thu asia chuan leilama mela aril ru in he tiang le he lukhum hi ka nei chuan ka mel ma zong zong ka ne vekanga heng nau pangte ai hi chuan ka hlok pui zok nge yang hemi te pahni hne na tang hian thiam thilin ka neyanga kanlal nun rong tak mai laka tanga kanupui fanau chan chhuanan ka manglo te ang pathian chuan he no pang pahni hi min ton tir ani nge mai he lukhum le tiang ero hi chu chu sakdan ka ngai tu anga ye ni atia alodak chuaka no pang pahni hne na chuan in chungchang hi rel fel tura min du chuan nangma ni hi ka fia ve ve che u anga ya aphu zok zok in nei chawang in pahni zinga a thei zok zok hian tiang achanganga a theilo zok zok in lukhum hi achang thungang atia anni chuan kapu min han fiala idu angin kan chungchang chu hanrel felte le antia Hasana chuan ka thu in oin ka soi angin in tiangem antia anni chuan o antia ani chuan lungkala anga ka vomanga atlan chak zok le achar thei zok chuan tiang hi achanganga achak lo zok chuan lukhum hi aneyang atia
anni chuan kan pomi an tia Hasana chuan lunga la a thei to pana ina vomta a naupang pahnih te chu achar hmasatu zawk ni in chu in an tlana an thleng hlata deuh mo ti chuan Hasana chuan lukhum kha akhuma tianga la a omna hmuna sonta a mi panau pangte zawk chuan a u tlan khalin lung chu aron la a Hasana omna hmuna lo thlenga ma se a mutalova a unau pa hne na chuan khonge kan chungchang min rel saktu tur kha a omtak atia a u chuan leya alut nge wana alon po ka shelove atia an hanzong thina an kyang lokading si chu an mu thei ta reng lova anin hawa tiang bobok lukhum bobok nangin chang heksu kein chang heksu I kan pa khan min shil ring sia athu soi kan thei ngilani an tia khopui lampanin an kir le a Hasana po chu khopuya alut ve boka tiang le lukhum chungchanga naupang te thu soi chu adikti asia chona lom ema shawahi omna lam apana awathlen chuan lukhuma khuma wangin ani chona lo mu hau lova chhuar sanga an bungbel ke theida na hmun chu awapana an thinga bungbel chu atlake ta chuma Peter chu ate twara bungbel tla chu chhar chungin aril ru in lalnu Nur al Hudai Khan minti she turin setana aron tirta ani hi kaloti hial to asin alai zon nu ngei po hetianga ngai sadu hi chuan keini ang misang phei chu eng ang takin min ngai sa angmo alaka ta hi pathianin min hum him ro se atia chuta ari in o nang setan za ngai te ramzong zung nei tu le Davida fapa Solomon mingnem na mingin ka nge na che min han chang te atia Hasana chuan ram huai ka nilawa ti du da tuar tu milung leng Hasana ka ni atia alukhuma phoka Peter mu thein alo omta a Peter chuan Hasana hne na chuan engtiti a hetia lo kir le nge ini he me che sual tak hian alai zon nu po hetia asoi sak du chuan a mu vai che chuan ichunga engthil nge lo thlengang atia ti chuan thil omdan zong chu shilin atorna sat zia te chu asoya atopa chuan lalnu chuan khatia akal tir le tamai che khati swala intia nangma tur che in mi atira chu ami tir chuan aman le thei che chuan rangka chak tang ka za pe ka tiama kadin hun lu tir zuya tiam boka aron shwai kir le thei che chuan inupui fanau le nangma po ti hlum che atumani atia Peter chu atapa atorna sat zia te an sha chuan Hasana po atap ve boka Hasana chuan kapi engtin nge herama tang hyang kanupui fanau le keima hi kan chu anga engtin nge kan ram kan thlen le theyang atia Peter chuan nangma in chan him mai ro atia Hasana chuan kanupui fanau te tel lo chuan ka in chan him fal don lo atitlata shawahi chuan engtin nge lal nu hne na tang chuan ilak chuang engkim ti thei chuan chakna apek ma lo che chu birumai ro atia te chuan Hasana chuan lukhum le tiang chu a entira Peter chu alom ema ka fapa inupui fanau le nangma nge po thi mai tur kha in ni to a ma se tu na zong in him le ta tiang kha engi ani ka sia a asiam tu kha min zir tir tu ani china ka shebok doi thiam chung chuang ani a he tiang le lukhum siam tur hian kumza le somthum panga chunga beya asiam fel nuwa thina in achunga thla azar tamai ani afati hnena kafate u he thil pani hi in chan lo turani ramhlata ka changin mikhwal alo kalanga ani chon alak sakang chewa engtin nge alak sak cheu po in shelowang tia asoilai po ka sia a afati chuan kapa engtin nge min chu sak don min han shil te antia ani chuan ka shebik lo ti in a changa ka fapa engtin nge no pang pani chu I chu sakle ti in Peter chuan a zota Hasana chuan a chu sak dan zong chu ashila Peter chuan hlim takin inupui fanau te chwa zalen na tur thil ineita a inne na ka thu soi hingun takin ngai thla angche he mei che swal takin min ngai sakdan ke en hian doi thiam puk lama kal sandaya chuta chuan ka thi ma lo chu omhlen ka tumani ma se ka fapa nang chuan lukhum hi khumin tiang hi kengla inupui fanau te omna lama chuan kalla inupui an phuarna te chu phelin tiangin lei iwa anga heng ming chuang te le chhia hlo hi lo chuak ro iti anga tiang chhia hlo te hi an lo chuak anga anjinga an lalpa alo tel chuan idu du iti tir don nia atia te chuan Hasana chuan Peter chu akal sana lukhum chu humin tiang chu akinga anupui omna hmuna chuan akala anupui sam chu leilona chuan an lo ton beta alo thilo chawa alunga chhia in a rel ruwa she ema han in chan chhuah dan engma a she silo
leilon hnuaiah chuan a fa te chu an lo infiama anupui chuan a fa te hmela hmuh chuan a tapa Hasanan anupui an ngai sakna sat zia a hmuh chuan a tapna salutuka athidang hiala alo harle chuan a fa te chu an lo la infiama annu ero chu anatuar anat ema wangin alo thidanga Hasana chuan alukhuma phoka a fa ten an hmuh chuan kapa antia chuta alukhum chu akhum le a lalfanu lo harin afate au thoma sha chuan afate taplai le kapa antiri chau chu asia a anpa an ko thoma sha chuan aril runa lutuk chuan engtezia atun ang huna in pa ko nge in ni atia nasatakina tapa aril ruana ema khoya nge in oma khoya nge in pa chu atia Hasana nena an omdun lai te angai to a anin chen nuwa achunga thil lo thleng te angai to chuan alunga chia a abianga mittui shuk sen rual lo alo luanga amit tui chu hruthei heklo chhuata chona luang zoi zoya ama la chu thovinan bom luya tanpui tu tur tu ma reng an om silo amang ang chuan hlachang achama sharaza ti chuan khofing chata hmuwa athon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in Hasana chu anupui hena avakal chuan anupuin hlachanga cham chu asia a anupui chuan afaten anpa an kori chu sia in engwanga ko nge ti siat tumina hoi kwala anupui hlachang chamri asia chuan Hasana bianga chuan mittui lo luang zoi zoya afate chu avatnaya anupui hmu lo hlan chuan alukhuma phoka afaten anpa an kori asia chuan anupui chuan engtiziange tun ang huna te anpa mingan lamtak le atia lachanga chamle a Hasana chu ain thup thei tangang lova alukhum chu aphoka anupuinan hmu chuan lal in khok rum khopina che chhuaka anhena chuan engtizia a heta local nge ini wana tangin i lo tlange leya tangin i lo tho chuak te ina zota amita mittui alo tlinga Hasana po atap ve boka anupui chuan tun hi cha hunani lova indem hun po ani heklo chuwangin kalai zon nu hena thil omdan an shila nangle kemin ti hlum ma hian biru rang mai te atia ani chuan kadu ber nangle ka fa te chan chuak tur chewin kalo kala ilai zon nu hi eng anga swal po ni se kanram lama ka shwai ho theilo cheu ani po in ka thi chil talang atia anupuina thu soya sha chuan engtikung ma in min chan chuak theilawang nangma in chan himla mani chia na tur engma ti su kalai zon nu sipai rual hi tu han hne rual ani love min lo la chuakin min lo shwai tate reng po ni la engtin nge he khliar kar le mun hlo om pui hi min kalpel puyang i local na kunga a hlo om zia te arab thlak zia le a har sat zia te zong zong i moveka chuwangin karil ru ti ha le zwal turin heta om lo maila keima min chan chua po tum der du lo mai ro khang ram hnuai le lui ruam le thlale ram zong zonga khan tunge min poka yang atia Hasana chuan ka enchim lo itel lo chuan he mun hi ka chua san don lo atia ani chuan engmishing ye ini a hetia iti mai I thu soi omzia hi shelawani hi gin te ilfrit te doi thiam te marits te thunun vek thei tu tan po heta changa tlan bo na hi a omlo in chan himla min kalsan mai ro kan she omna aya hian ala chuan thil tha aron thlen mial ma na atia Hasana chuan o mel thadu om he tiang le he lukhum nge hian chan chua che ka tumani atia no pang pahni te ne na anin mu thu te chu a shel ta veka ma se chu ti lai chon lalnu kha alo kala an tong thom chu asia a lalnu alo kal ti asia vele chon Hasana chon lukhum chu akhuma mu thei lovin a omta a lalnu chon lalfanu hne na chon mi hurnu tunge ibyak kha ti ina zota manar al sanari chuan heng no pang mai lo te chu tunge ka bia kang ati ve thunga lalnu chuan vuak na shui shwal ala a avwa a chuti lai chuan Hasana chu an kianga dingin alo en renga lalnu chuan lalfanu chu ni khwa asiat lo thlengin avuak tira mundanga da turin a hote chu atira lalfanu phuarna chu an phela pindan danga anda a an hmu lovin Hasana chuan a zui ve zela pindana chuan an da topa Hasana chuan a en renga lalfanu lo harle chuan chia hlo nula te chuan an kalsana Hasana po ina lukhuma hlipa anupui chuan a hnena enta che heng thil zong zong hi ilaka ka helawang le I thu oi lova ka kalbo wang veka ka chunga lo thlengani hi ka swalna te awangin mindem sula meichhia chuan mi pa chu a hlo ma lo chu a hlutna a hrengai lo
thil sual ka lo tia ma se engkim ti theya chuan min ngai dam se ti in kadila anin min sui fin le ngai chuan eng thila ma I thu ka hnial to ngai lovang atia Hasana chuan nangma ti sual ani lo keima zawk ani kha I hlut zia le I fin zia shelo kuta nutchia aka kalsan wang che ani ma se ka hmangai en chim lo Pathian chuan nangma chan chhuah theina tur che in min thuama ipa hnen kan thleng le phut ange kan ramlama kan kal ngal mai don le atia lalfanu chuan vanlal pa chau lo chuan engtin nge min chan chu ang heti hian hole maila be seina dik lo nei chungin omlo mai ro ka thui oi lo chuan I boral mayang atia afatinen chuan an tapa chhia hlo nula ten a tapri an hriat chuan an lo luta ma se Hasana chu an hmu ve theilowa lalfanu an khongai awang chuan an tap ve boka Hasana chuan zan thlengin a nga ka lalfanu veng tu te po an mut muna an kal hnu chuan a kong shen a pot mara an phuarna te phelin achala afopa a oma pumin kan ram nge ya in mu huna wanga hlel om em kan mu mangnge kan harle atia ti chuan no pang upazok chu Hasanan apoma anupuin ano pang zok apoma lal ina tang chuan an chhuaka dai kong khar pon zok an va thlenga chu kong khar chu pon lama tangin an local tlat maya an beidong hle maya Hasana chuan thil dang zong zong ka ngai to avika hei ero hi chu ka lo ngai to mayani khwa alo waranga min mananga engtin nge kan ti ta kang atia anupui chuan kan tan ti ngai na danga omlo naktu khwa lo war le huna ngai sakna sa jok kan torle ma in ti hlumila ani mai atia chu thua soilai chuan kong khar pon lama tang chuan kapi manar alsana nangle I pasal Hasana Khan ka thuin oilo chuan kong khar hi ka hong lawang atia chu thuan han hria chuan an hlau em ema an ngoi renga kirle mayan do a ma se o bok chuan inga tinge min chang lova in ngoi reng aron tile a chuta zong thuron soitu chu Peter Shawahi kha ani ti an shata a anena chuan I thu kan oi zelange ma se kong khar hi hong photte asoya soi hunani lo hi antia ani chuan in nena min shwai ve in solal nun rong kyanga son min hnu chhia lowang tia inin tiam zet lo chuan kong khar hi ka hong lowang in ton ang chu ka tong ve anga in thile ka thi anga so me cherap thlak kyanga son ka ompe to lo nangma ania wangin min ngai sana salu tuk to atia ti chuan adu ang chuan anin tiama ani chuan kong khar chu a honga an han in hmu nak chuan hlumbel chunga alo chuanga belring reka thangchung sri swalin aveta sabeng tung plant luka chakin alo in toy lirti an hmu a an hena chuan Peter chuan minzui ula lau hausu doi chi somli ka thiama ane berpo in he khopui hi chu tuifin riat phone a chantir vekin nula zong zong hi sanga a chantir vek theyang ma se lalpa ka hlawa wangle lalno lai zon te ka hlau ema wangin ka doi engma chu ka hmangam lawani ma se rei lo te ya ka doi thiam zia chu in hmumayang khaile ikalang ule atia an tlan chuak thei tangi don nia in sia in Hasana le anupui chu an hlim em ema Shahraza di chuan khofing chata hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza di chuan soizom le in ola ro pui ka sia dan chuan Hasana le anupui chu Shawahi nen chuan lal ina tang chuan an chuaka tlan chuak thei ngei donin anin sheto a an hlim em ema khopui pon an lo thlen chuan Hasana chuan aril ru ati khawa atiang chuan leya wa a nangni he ming putu chhia hlo te u lo chuak ula in chan chin min ron shil ro u atia leichu alo khia chuta tang chuan Ilfrit som an lo chuaka chung Ilfrit te chuan leyan rapa an lu chu chhum chunga alor veka Hasana chu kunin chibai voithum an buka arwalin atsumas o kan lalpa le ro rel tu irong bol turin kanin peye enge ti turamin du ithupe ka piang kan zomang edu phot chuan tuifin ria thi kan tikang chatanga tlang te hi kan son vekang antia Hasanan an thu soya sia chuan alom em ema ain ti pau khawa tutinge in ni a tunge in ming engnam nge in ni a in chile kwang enge ni atia konin chibayan buk le a anena chuan lal pasari jin nam chi sang pasari chunga ro rel tu kan ni a ramhuai te marich te thlok chi te tuya lut chi te tlanga cheng chi te
khama cheng chi te ram hnuaya om chi te le tuifin riat huai te kan nia I chhia hlo kan ni awangin I du ti turin min tirla hetiang keng tu apiang thu chu kan oi zelang an ti a Hasanan chu thu a hriat chuan a lawm em a anupui le Peter po an lawma Hasana chuan an hnena in chi le kuang le in sipai rual te min en tir turin ka du chewani atia anni chuan kan lalpa kan chi le kuang te kan en tir che chuan nang le ikianga om te hian nuam lo in tiang ti kan hlawani an hming te chu nuaya te an nia pian je sang pu le mel che sang pu an nia a then chu taksa nei lo lu chau nei te an nia a then te chu lu nei lo wa taksa chau nei te an nia a then chu ramsa ang tak te le sakei bak nei ang tak te an ni ma se I du phut chuan kan en tirang che ramsa ang mel pu kan en tir ma sabirang che ma se kan lalpa tuna hian engti turin nge min du le an tia Hasana chuan kanupui le he mei cherin om tak nen hian Baghdad khopuya min tholu pui ngal ula ka du ani atia athu soyan han hriat chuan an lu an kuna an ngoi renga Hasana chuan inga tinge min chan lo atia anni chuan rualin kan lalpa le kan chunga ro rel tu Davida fapa Solomona thuthlung wanin adama thla te reng kan hnungzanga kan chuan tir lawang ti chia kan chama ma se nang le ichian te in rama phur tur cheuin jin sakor pathum kan bua sai ngal mayang anti a Hasana chuan Baghdad khopuya tanga engtia hla ange tuna kan om ti ina zota anni chuan sakor chunga taimat taka chuanin kumsari kala in om atia Hasana chuan ani le engtin nge he mun hi kum khat aya rei lova kalo thlen thei atia anni chuan Sheikh Abad Al-Qudusan a chuan tirna che saile sakor mak tak khan ni som chungin kum thum kal an thlen pui che a Alfred da na sakhan ni khat le zan khat chungin kum thum kal a thlen pui bok che a chung zong chu engkim ti theimal somna ani Sheikh Abu Al-Ruwai Shakha Asaf bin Barkhia thla alo ni hlawa Baghdad atangin nula te omna mun kha kum khat kalania awai chuan kum sari kal ani tak chu atia Hasanan chu thuwa hriat chuan makati em a kanupui fanau te nena min sui fin tu chunga chuan ro puina omro se ka har nge ka mu hir nge ka fim nge ka rui po ka shetalo atia jin lam chu hoin in sa chunga chuan min chuan tirta ula engchen nge Baghdad thleng tur chuan kan thangang atia anni chuan kum khat ralma chuan in thleng theyang ma se thil hlo omle harsa le rap thlak tam tak in tonganga thaler khoro tak te ngopi khlo om tak te le ramsa hlo om pui te in tong chewanga heng khliar karmi te laka hian himnal kan tiam thelawang chewa lalber le adoi thiam te le a indomi te laka po himna kan tiam thelawang cheu min ne in kan laka tangin an la le tang chewa min ngai sa anga mi te chuan kan hena nangni hi poi khoi tu in ni lalber du dan do dalin engtin nge thi thei mi hring te aram chunga ta in hruai chhoa lalfanu te engtin nge hetia lak bowin tum anti ang atia chuta he thil hi ke mani chungchang chau chuni se azia omang ma se hetaron hruai thleng tu cheu hian in ramlama ulsam takin akhruai kir thei cheuani ma se hlau su ula indu ang anga ti tur kan ni a in ramlam pan chuan kan hruaiang cheu atia Hasana chuan lom thu a shila an hnena chuan ala chuan thil tha tam takin rul cheu ro se ma se tuna zong man mo dewin sakor te chu bua sai ta cheu atia anni chuan ole antia lei an han pera alo khi a achunga an luta reilo te an bo zoka rang takin an lo chuak le a sakor pathum azin pha sa diam le ala kambar sa diam an ron hruai chuaka sakor chunga zin ip banna a chuan zin ip a inbanga zin ip le lama chuan savun penga tuya oma le lama chuan eitura khatina oma Hasana chu sakor pakhata chuan a chuanga naupang pakhat chu ahma a athutira anupui chu sakor pakhat dang chunga chuangin naupang pakhat chu ahma a athuttir ve buka Peter chu achuan na bel chunga tangina lo chuka sakor pakhat la oma chuan a chuanga ti chuan an chuaka zan khwa in an kala khwa alo war chuan kong chu pensanin tlang lam an pana tlang panga chuan chu minini leng chuan an kala atopa phei chuan van lampana mei khuding ngut ni om tak chu Hasana chuan a hmu theita a mei khuding ni om tak chu an hnai zela alang chiang tula an va thlen don chuan chu thil chu ilfrit ani ti an hria a alu chu in chung kai kul ang mai ani a ngau te chu longchol muna
ban lian pui angania a khabe chu kong tiangut ania a hnar kwa te chu bel rong tung ang mai a bengla in them thiam na puan zar tiangut ania aka chu puk ang a ha chu lungpal ang akutla thir kom ang akelong ban ang ania alu chu chhum chunga a oma ake chu leya a in phun ngur maya hasanan chu ilfrita mu chuan ani chuan kunin chibaya buka a hnena chuan hasan min hlausu he work clear car masabera anlalpa hi kania in chanchin hi kalo sia a in local tur thu ka sheboka in chanchin ka sia thian doi thiam ho ramatang hian ramdang mishing emo jin emo omlo na mun kadam chunga ka theina hmuna kalkalo tuma chuwangin ka hruayang chewa inrualin kalo kalanga work clear car kan pel thlengin ka kalpuyang cheu zana chau ka inlaranga chhuna ka kalpui lawang cheua thlamang takin in kaldon nia atia hasanan chu ilfrit thu soya sia chuan a hlim ema him takin an tlan chuak theidon ni in a sia a hnena chuan ala chuan thil tha tam takin vur chesela amal som na keng zelin local vengi ro atia ti chuan ilfrit chuan ma ashwaya anni chuan anzuya hlim takin an ti a an sa chuan na po a enga thol sota hasana chuan anupui hnena achunga thil thleng le harsat na chi hrang hrang ato te chu ashila anupui po in achunga thil thleng chu ashil ve boka chumi zan chuan zan khwa in an kala atu khwa alovar chuan an sakor zin sira an zin ip chu an hanzena achunga tangin eituran phora an eya tuisik te po phorin an inboka chumi hnu chuan an kal le ta zela elfrit kha an ma a akal zel boka kongpa ngaya tangin kongzo ngailo tuifin riat kama kongkal anzo a luiruam le ngo te paltlang zelin thlakhat zet an thanga ni somthum le pakhat na chuan an ma a vaivut alo khumup mupa chu chuan an khomu a hlia zowa khwa po alo thim khup khupa hasanan chu thil a mu chuan arel ru abuaya amela lo dang zowa au thom ridur dur le thir in khak ri chhuai an han shiat phei chuan an manga angle zwala peter chuan hasan hnena chuan ka fapa heng hi work clear car sipai te an nia min phata ani hi reilo te ya min ron nang ching mai don ani atia hasan chuan kanu engtin nge kan ti ta kang ti ina zota peter chuan itiang khan leivoro atia ani chuan atiang chuan lei chu avwa a lalpasri te chu an lo langa chibayan ron buka anena chuan hlausu lamang ang heksu antia hasanan chu thuwa sia chuan alom ema annena chuan jin lalfa pa te u inti tha e in tho ni alo thlengta atia anni chuan inupui le ifa te le inhena omte nen khan tlang chhipa chho ula kema nin kan han be ange thudika intanga anni hi adiklo lama antang ti kan sia a pathian chuan min tan puyang ti kan sia ani anti a ti chuan hasana le anupui le afa te le pitar chu an chuan na sakora tangin an chuka tlang panga chuan an lon ta a chuti la chuan lalnu nur al hudai chu asipai rol te nen chuan ding le veya an lo kala sipai ho tu te chuan an ho te chu alaldan in dotin indo turin an rem fela sipai rol chu anol puin an han in beya a huai sen chuan ma an tona adoi zep chu an tlana jin sipai rol chuan an ka atangin mei an phu chuaka mei khu chu van tongin ading nguta sipai rol ni te chu achangin an langa achangin an lang lo le thina sipai huai sen chuan an bei zela lu athlok nola thisen chu luipui tui ang mai na luang dura zan khwa alo thim thlengin ngun nam atle zora khwa alo thim chuan sipai rol ni te chu anin thena phaizola an mei chem kianga chuan anin hor khom ve a lal pasari te chu hasana hnena an kala kunin chibayan buka ani chuan lom thu alo shila eng angin nge anin beina chu akal ti alo zota anni chuan ni thumbak min chel zo lowang voina an sipai sang ni kan mana tam tak kan ti hlum boka chuwangin hlim takin omro antia an sipai te omna lama an kirsan le ta a jingkhowar thlengin meiluman aya jingkhwa alowar chuan an sakora lonin ni lengin anin beile ta a chu chau ni lovin chumi zan chuan sakor chunga chuangin tuifin riat in chok ol ang mai in anin to rup ringa atopa chuan wak sipai ho chu an tloma an huai sin na in atlin lova an ke phedin an tlan chezota a lalnu le a sipai ho tu te an man ba ka tam tak an that boka jingkhwa alowar chuan lalpasari te chu hasana ma a an lo dinga
lal thut thleng tuikep lung le lung hlua cheimawi an ron chopa chumi chunga chuan Hasana chu athua Hasana lal thut thleng kianga chuan sai ngo lal thut thleng rangka chaka cheimawi lalfanu manar al sana I thutna nan chopa Peter Shawahi Zat al Dawahi thutna turan chop boka anma a chuan an mi mante an ron hruaya chungzinga chuan lalnu Nur al Hudai po akut hnung khira akea kolbun tir chungin an ron hruaya Shawahi in alo mu chuan a hnena nang minun rong ithilti kan thungrul dan tur chu hetiang hi ani ang uichal pahni kan sheng ril tramanga sakornu pahni tui kan ngeidang charanga chuta sakormeya chuan kan thlungang chea luilama kan khalanga chu ui chuan an umanga an pot dar vekang che engtiti in nge ilai zone nu dan ang thlapa pasal nei to chunga khatiang thil kha iti thei meichhia hi nupuya tana siam ania sin atia Hasana chuan an mi mante zongzong chu tihlum vek turin thuwa peya Peter chuan an vain that vek ula tuma zua suang cheu atia ma selal fanu manar al sanai chuan chutia alai zone nu kolbun chungle hnung khira a an mu chuan lai zone nu tunge hetia kan ram nge ya min ni a min manta hile ti ina zota Nur al Hudai chuan thilmak takani he Hasana hian jin lalte zongzong po ane ta ani hi atia alai zone nu chuan hetia ane na chan cheu hi chu he tiang le he lukhum hi ani atia Nur al Hudai chuan na satakin ngai damadila alai zone nu chuan akhongai ta a apasal hena chuan kalai zone nu hi engtin nge iti don ikuta omania ichunga engpuima asoi hleinem atia Hasana chuan angai sana salutuk chekha kachunga pui khoyani atia ma se manar al sanai chuan kachunga athilti a khan ngai damadila min shroi bo wangin nang hian ka pa thin itina to a tuna hian kalai zone nu hi ka pa hian hlo le ta se engtin nge ni ang atia ani chuan achungchang chu idu angin tiro khai atia te chuan lalnu Nur al Hudai le mitang dangte chu an chhuata a manar al sanai chu Nur al Hudai hena chuan kalin akwa a reita kan chap dona lalnu chuan kalai zone nu ichunga kathilti awang khan kachunga relru chhia pu su angche atia manar al sanai chuan kalai zone nu khatiang thilte khachu katon tura khwanu ruat loksa alom atia ti chuan an thua an ti a manar al sanai chuan alai zone nu le Peter inkara chuan rem thu asoya hlim takin an oma Hasana chuan tiang chhia hlote chu achin tira an chunga lom thu asoya manar al sanai chuan achunga thil thleng zongzong le apasal Hasana chunga thil thleng te chu abula tanga atop thlengin ashila kalai zone nu engkim ti theya chuan chakna ape ka wangin hetiang thil hi ati theya kan rama po ahwai senna awangin alo luta isipai rualte hne in nangpo sala aman che a kapa lalber po ahlau heklova chuwangin aphu to ka za hi chu kan bat ani atia Nur al Hudai chuan kalai zone nu ithu soi chu adikya hemi in thilmak heti zozai ati a hei zozai ator chhuat to nu hi chuan hanza lo thei ani to hleinem ma se heng zongzong hi nangma wanga ati ani lom ni ati a manar al sanai chuan ni ti ena changa atu jingkhwa awar thlengin an ti a kalzel zai an rela manar al sanai chuan Peter chu amang tha a tluang taka anjin kong zo turin du sakna ahlana Hasana chuan atiang chuan leya vo a ajin chhia hlote chu an lo langa chibayan ron buka enge idu mit khap chungin kan hanti nga lange anti a ani chuan lom thu ashila an nena chuan sakor chak ber pahni min han buat sai sakte u atia anni chuan sakor pahni zin pha fel sa diam an ron hruaya pakhat chunga chuan Hasana chu achuanga afapa upazok chu ama a chuan tira pakhat zok chunga chuan anupuya lona anfapate zok chu ama a achut tir boka lalnu le Peter po chu sakor chunga an chuanga an kalta a Hasana le anupui po chu kongdanga an kalve ta boka annu pa le an fa te chu chol lovin thakhat chung an kala atopa chon khopui pakhat an va mu a chu khopui chu thingle luite in a hwalvel aloni a thingbuk noya chol tumin an va pana an thofel chauti chuan an lampana sakor chung chuang tam tak local an mu a Hasana chu an ma ni muturin a thova chungte chu camphor ramle darthlalang kul lalpa lal hasuna le athui shwai te an lo ni a Hasana chu lalpa hena chona kala chibaya buka
hasunan hasana amu chuan sakura tangina chuka thingbuk noya zampher chunga thu in hlim takin ati ti puya anena chuan Hasan ichunga thil lo thleng te chu abula tanga atop thlengin min han shilte atia ani chuan a shil veka lalpa chuan makati ema anena chuan kafapa tuma in wak thliar karan tlo in an kirle ngai lo nang chau lo chu I chanchin hi chanchin mak takani a pathian chu fakin omro se atia Sakura chuangin Hasana chu anupui fanau te nena khopuya lut turin atia alal inchunga mikhwal thlenna hmuna a omtira chuta chuan ni thum chung an oma lim takin an ein an ina chumi hnu chuan Hasana chuan an ram lampana kal chu adila lalpa chuan rem ti a ti chuan an chuaka lalpa chuan ni som kal zeta awathla a chumi hnu chuan a kirsana Hasana chu anupui le afa te nen chuan thlakhat chung an kal le ta a Thlakhat nuwa chuan puk zau tak mai a chhuata dar in pha zur mai an lo thlenga Hasana chuan anupui hnena chuan solai puk so eng puk nge ti isya em ti ina zota ani chuan shelo atia Hasana chuan sota zon Sheikh Abu al-Ruwaisha achenga lal hasuna min mel sha tirtu ani awangin alaka kabana sahle ani atia Tichuan Abu al-Ruwaisha nena anin kara thil thleng zong chu ashil taveka chutia ashil lai la chuan Sheikh chupu kongka a alo langa Hasanan a hmu chuan a sakura tangina chuka akuta fopa putar chuan chibai bukin him taka alo kirle chu lom thua soya chumi hnu chuan puk chunga hruai lutin a thut tira Hasana chuan wak khliar kara athil ton zong chu ashil veka putar chuan makati hle a Hasan engtin nge inupui fanau te chu ichan chhuat hei ti ina zota ani chuan lukhum le tiang chanchin te chu ashila putar chuan Hasan chu tiang le lukhum chu nei lo la chu inupui le ifa te chu ichan chuak thei don lawani atia ani chuan theilo topang atia chutia anti ti lai chuan kong khar chu an ron kika Abu al-Ruwaisha chu awachhuaka Abad al-Qadusa chu sai chunga chuangin awahmua chibai abuka puk chunga chuna hruai luta ani chuan Hasana chu hlim takina ko a him taka alo kirle chu lom thu a soibuka Abu al-Ruwaisha chuan Hasana hnena chuan Hasan ichunga thil thleng chanchin kha Sheikh Abad al-Qadusa hi hanshil ve te le atia ani chuan achunga thil thleng zong chu ashil veka tiang le lukhum chanchin a soi thlen lai tak chuan Shahraza ti chuan khofing chat a hmua a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza ti chuan soizom le in ola ro pui ka shiat dan chuan Hasana chuan a chanchin chu Sheikh Abad al-Qadusa chu ashil veka tiang le lukhum chanchin a soi thlen chuan Abad al-Qadusa chuan kafapa inupui le ifate I chan chuak tabuka heng thil pathum hi imamo to love wak khliar kara ikal theina chan hi kan ni a katute ka unau pa fanute awangin heng thil hi kati sakche a chuwangin tiang himin pela lukhum hi Sheikh Abu al-Ruwaisha nena petache atia Hasanan chu thuwa sha chuan aluwa kuna ka phallo hanti chu azaksia aril ru in heng Sheikh pahni te hi chuan min puilo se chu wak khliar kara hiang ka kal thei om silawa tiang le lukhum po hi ka nei thei hau lawang atia alo dak chuaka ni e ka pe ang cheu ma se ka lalpa te u lalro pui ber kanu puya pa chuan asipai rwal te nen min ron run ta se tiang le lukhum ka nei lo chuan lo dan ngai na ka washi om lo ve atia Abad al-Qadusa chuan kafapa lau thong do su he hmuna hian ral kan lo ven sakang chia inupuya pa emo midang emo nangma ron ron tu reng chu kan lo hnot kyang zelang engma hlau su la engma in atina lawang che atia Hasanan chu thu a hria chuan a zak hle a lukhum chu Abu al-Ruwaisha hnena apeya Abad al-Qadusa hnena chuan kan ram thlengin min zui la tiang chu ka pedon chenia atia chu thu an hria chuan putar pahnih chu an lom ema thilpek tur tam tak an buat saya an hnena chuan ni thum achama ni thum hnuwa chuan a chuak le a Sheikh Abad al-Qadusa po ama zui turin a in peya Hasana le anupui chu an sakura an chuanga Abad al-Qadusa chuan chang an tuma ngai te silent pui mai hiram hnuaya tang chuan aron plan zuaya ani chuan alo mana achunga achuang ta a Abu al-Ruwaisha chu an mang tha a ani chu puk chunga alut ngala an ni thung chu an tumram lampan chuan Abad al-Qadusa kai shruain an kalta zela ani chuan
kong nuam le hnai zo ka ashrai zela atopa chuan lalfanu te omna mun kha an lo thleng don ta a Hasana chu anua mule don ta ka wangle anu puile afa tinen him taka an kirle don wangin ahlim em ema hlachang achama chumi zo chuan an dak chuaka kai kul hringte tuiphu chuakte lunglulal intele chhum tlangte alo langa abad alkadu sa chuan Hasan zan ina zong katuten min mi khwal don nia atia Hasana le anupui chu an lom hleya kai kul kianga chuan an chuka an chol ha dama an ein an ina chumi hnu chuan lal in lam chu an pana an va hnai chuan Sheikh Abad Al-Kadu sa unaw pa lalpa fanu te chuan an lo muaka chibai an buka Sheikh Abad Al-Kadu sa chuan ka unaw pa fanu te u hei in unaw pa Hasana chu anupui le afa te mule turin ka chan puye atia anni chuan lom takin an lo poma anupui le afa te nen dam tlang taka anin mule ta chu an lom puya roi che ni tluk zetin an hlima Hasana unaw nu lalfanu naw pang ber kha alo kala aron ko a nasa takina chapa Hasana pu in angai ve ema wangin atap ve boka lalfanu chuan hlachanga chama acham zo chuan lalfanu hnena chuan Hasana chuan kafarnu in unaw zong zong zinga nang hian min tilom berani pathian chuan shwain veng zel chero se atia azin nalama athil ton zong zong te chu ashil vika anupuya lai zon ne na anin kara thil thlengte thil hlau om tak tak aton tele anupuya chan chho dan te an chung ko a anti hlum teu zia te chu ashila lukhum le tiang chanchin te Abad Al-Kadu sale Abu Al-Ruwaishan tiang an dil dan tele ama awang chawa aphal tak thu te chu ashil veka chung thu asya chuan lalfanu chuan lom thu ashila Hasana chuan kachunga ingil neina zong zong kha ka theihil ngai lowang atia lalfanu chuan Hasana nupui manar al sanai lam chu ahoya akwa an fa te po apom boka Hasana nupui hnena chuan nanglal ro pui berfanu ifa te nena ipasal in kalsan khan ithin lunga khungaina om lovim ni lungleng kho har thi tir itumem ni atia Hasana nupui chu anui maya pathian rem ruan dana ni kha bumtu chu bumin a omang ti aninga ye atia aril ru chuan Hasanan amul kor alak ruk sakha ashirenga ele intur an chopa an ein an ina an hlim hle a chutiang chuan ni som chung hlim le lom takin ni tin roi an che thina Hasana chuan a jin kong chu zo chhunzom atum le ta a afarnu chuan thil hlu chi hrang hrang a soya soi sen rol lovina thuama an han in chendon chuan lalfanu chuan Hasana chu akwa a Hasana chuan tiang kha Sheikh Abad Al-Kadu sa hnena apea ani chu alom em ema a chen na hmun lampanin akirle tawang wanga Hasana te chu lalfanu te chen na hmun atang chuan an chhuaka ram hnuai le thalera te kalin thlani le ni som an thang hnu chuan remna le muan na khopui Baghdad an lo thlenga an in kong khar chu an vakika an kalsan tang hnu khan anu chu lungleng kho harina oma amu theilova a ei theilova a tapina roma chhun zan zomin a fapa hming chu alam thina ma se engma asot silo chutia kongka an vakik chuan a fapa u ngei chuan kanu van nei na chuan min sui zom le ta aron tia ring lo angreng in kongkha chu awa honga pona chuan a fapa nge mai chu aloding ta sia alom lutuk chu thidangin leya atluwa a harle malo chu Hasana chuan a enkola alo harle chuan an bungrua zong zong la lut turin chhia hlote atira Hasana nu chu lalfanu lama chuan akala ake khoin lalro pui fanu kati tur kati lote a om chuan ngaidam na ka nge ne atia Hasana hnena chuan ka fapa in wathang rei em ngai vele atia ani chuan a chanchin chu abula tanga atop thlengina shilveka ani chuan a chanchin chu abula tanga atop thlengin a shilveka anu chuan Hasana hnena chuan ka fapa tiang le lukhum I thla tamai chu iti swalani han nei la chu leichunga lalro pui ber ini mai turale ma se inu pui fanau te nen inin zom khom le to alom le atia chumi zan chu hlim takinan manga atu khwa alo war chuan Hasana chuan a thuam nu tha a inbela dorpuya kalin midum chhia hlo le chhia hlo nula te alia in chung cheina bung roman to ber le bung bel man to ber lalte man thin ang alei boka chuba ka inte huante ramte aleya
andam chung zongin hlim le lom takin an omta ani Shahraza ti chuan chu Basora mi Hasana chanchin chu ani e ati a